Oh hello. Nge tih a Friday zan chu. Enge Friday zan? Aw birthday lawmna ah kal ila. Group inhmuhkhawm zan a nia. Hmm. Enge GKP hi i tih reng zel a, eng che hlek la. Group committee hnatlang i ti reng a, i hmang suh chu ka ti miah lo. Mahse min thlah tham lutuk a, ka tan hun i nei thei thlawt lo. A, hruaitu ah te min thlang ve a, nuam lo lo. GKP kha nupuia nei tum i. Tunge GKP nupuia nei ngai? Ve khang lang a che rem thang. Chi chutiang hre thiam lo tur khawpin ka mawl lo. Ka tan hun i nei thei thlawt lo anih chuan a tawk GKP kha nupuiah chuan va nei la ni mai hmang tha. Aw mak e, te ka bialnu te hian GKP ka inhman avangin min then kher zel e. Mak a, chapal lah chu karh leh tawh si vel angin bun leh tawh bun leh ve. The person you are calling is currently busy. The person you are calling is currently busy. The person you are calling is currently busy. Aw lo lut rawh. Ah, thianpa chu. Awm maw? Aw, nge lo tih dawn ve ta mial a. Tuk tuk a rawn ding chu. Bawi thlak. Khawnge ai chhungte? Ah, ka u chu a awm. Midang chu an chhuak a. Ah, inkhelh daih loh en a. Aw hei, an fak leh riau hi. Engtin nge dam tha vak la nge ei mai? Nia, hei ka pik ve deuh a tunlai chu mahse hei Pathian zarah ka zia chho zel. Nge tunlai tih zawk? Ah, ngai ni mai dawr ka kal tluk tluk a ni mai. Devin a. A hrim hrim a, engtin nge i fa daih ve status ah te hian eng emaw engtin nge Thil deuh hi awm a ni lo aw ka ti. Awm em em lo e. A ka awih lo e. A sawi ka duh lo a. Mahni deuh khan. E. I lo awm a ni maw? I lo awm reng a ni maw? Mahni deuh khan kan inthen a chu hei a buai thlak khawp mai. Rilru te hi nuam lo. Leh pekin a. GKP ah hian tunlai chu program hi tam ve sia maw? Hun hi ka nei thei thin si lo a, hei hi a hrethiam lo ni ber hian ka hria. Rilruahna hlir zu hi in leng a ni mai a. Ui, i thian pawh rem a he ve zawng maw? Ui, tumah hian ngaizawng rei peih lo vang. A che muang si, a che patling ropui si, tunlai hna lai engmah ngaithla peih bawk si lo maw? Ui, tiang chuanin ngaihzawng pawh hi nei rei thei lo vang. Chu bakah nupui tha deuh pawh hi nei thei lo vang. Lo zir ve teh, i thianpa hi. Teh nau ka u hi maw pasal tur lo zawn sak teh. Nia, amah zawk khi ngai a hmuh zawh loh vang alawm. Ti ve mai mai tawh rawh. Rawn ti vak zel a. Tak takin a nge a chhan ber TKP vang. TKP vel chu ni mai aw hun hi kan inpe thiam lo ni ber hian ka hria. A hrim hrim a i ngaihzawng te hi TKP in hmang ngai lo leh kohhran ngaihsak ngai lo chi hlir i ngaizawng a, a buaithlak ve ang. Nangmah in hmang nasa ropui bawk sia buaina chu in nei lo thei lo. A thleng ve tur reng ah ka ngai. Nia dik alawm. Ngaihzawng thlan hi a buai thlak khawp mai. Pathian zarah ai tha te pawh kan la nei ve le mang chu a. Nia, i ngaihzawng te chu i tan chuan mission field hi ni deuh zel a ni hi tawh. Nia, a ni deuh. Tak takin a, naktuk zan kha kan group inhmuh khawm a nih kha, kan kal ve ang chu. Kal e, kal e, kal dawn nia. I taksa hi dam lo deuh bawk a, i rilru dam lo deuh bawk a, i kal thei mai ang maw? E, Pathian zarah kal thei ang, khum bet pawh ka ni lo maw tih chu kal theih mai zel. Nia, tak takin a thei tura i ngai la tawh. OP kha sawm ve la. A peih leh bawk ring lo e a. Peih leh lo ang tih ri kawt sawm ve hrim hrim loh te chuan sawm ve hrim hrim te chu kan tih tur alawm. Nia, pawi hlei la mi awm a nang. Faktei duh leh sawm phei la bawk a. Nia, Faktei te chu kan bia anga ni mai a. Nia. OP ber kha sawm ngei ngei ngai ka ti. Sawm dawn nia, sawm dawn nia. Nia. Duh leh ka en bia anga tiraw? A tuk lamah te pawh. Ti dawn nia. Awm hman e. In awm maw? Awm e. Lo ka lu, lo lut ru. I va inhmu ve thui tum emaw? Aw, zanin chu chhuah kan lo tum a, nge ni ta, lo leng ru, lo leng ru. Khawi lamah maw chhuah i lo tum a? Hei, birthday lawmna chhuah kan lo tum a. Abraham-a group kan inhmuh khawm dawn kha i kal dawn lo mi? Hei, zanin tawrh ka lo theihnghilh daih lawm le. Next ah kan lo ti mai dawn nia. Zanin te chu special program a nia, next kha awm vak thei hlei nem zanin te chu zanin chauh a ni dawn a. Chu chiah lo kawi ve rui thian te nen hian nuam dawn bak ah hlawk thlak dawn a. Kan lo tum lak loh tawh ve sia zanin chu i next ah kan ti ngei ngei dawn nia. Missionary ten hun hmang dawn a nuam dawn a nia aw inchhir lo vang. Mak e ni hmunah kan sawi lawk ve vek sia. Nia hei program kan lo insiam lak loh ve tawh bawk sia maw. Next ah a ngei ngei kan rawn tel ve tawh dawn nia. Nia, next ah kan rawn kal ve tawng chu. Chuti maw? A nih chuanin kan tlai palh ang. In tum loh tak si chuanin kan kal mai ang chu. Nia. Kan rawn kal ve ang a leh takah chuan kan rawn kal kan rawn tum ve dawn nia. Phawt chu. A nih. Awle. A ni ule. Zawm hle mai. Nia, a nih phawt u aw. Ui khang ho ve kha a, tumah mi fel leh tha tak tak pawh an awm lo. Milem awm khawm an nih kha. Dik chiah, biakin pawnah chuan e thil sual tih hreh nei lo vek an nih kha. GKP in hmang ve satliah kawr a hmang a, GKP ve mai mai nih kha. Kal teh u a. An tlai dawn, ka lo. Kul la. A rei. Zanin OP a thian te min tih dan chu zah thlak riau mai, kan sawm fuh lo an ti ve lo maw? Nge maw kan sawm fuh loh dan le? Kan sawm fuh ka lo ti viau asin kei chu. Ka lo zak tuk kei pawh GKP in hman pawh ti chak awm loh zo vek ka ti, active member nih pawh zah thlak ka ti kei chu a tawng dan kha. A sawi dik loh ka lo ti viau asin kei chu. Hetia han inhman ve tak ah chuan a dik ka ti tulh tulh mai. GKP hi A lo ropui em em bik hleinem, kan hruaitute pawh hi an lo ropui em em bik hauh lo. Sang takin kan lo en thin a, mahse heti han inhman ve takah chuan mi pangngai ve mai. Thiamna chhuan tlak em em nei bik kan ni hleinem. Kan hotupa berin chute tih te chuan kan te rawih rawih mai lawm. Tlin lohna insawi sak dawn ila, sawi tham fe kan ni ang, rema phei chu ka hre teuh ang chu. Milem awmkhawm chu kan lo nih dawn hi a. Ti teh u, hei tlai dawn, milem awmkhawm chu tlai a rem loh kha. Uah! In kal hi chu a thlak thei lutuk a. Nia chho reuh. E, oi chhungte nupa. Um to mi. Kan hma ve nuam chhung ta e. Ai ve deuh tawh ma. An hma thei lutuk. Sen hang aw. A zin aw ka telh lo. A thak te khan them. Zanin kan inhmukhawm chu ka hlawkpui la mai, kan group inhmukhawm tawh zawng zawng ah chuan ka la hlawkpui ber a, enge fakte nang i hlawkpui ve em? Hlawkpui teh reng mai bik takin u Rerema sharing kha min hneh reuh lutuk a maw keimah Hlawkpui ve. Ka hnuk te lo ulh lek lek zawk. A nang hi chu ṭah belh ve deuh hrim hrim in ka hria eng lai ber khan mawi hnuk lo ti ulh leh pek a. Ṭah belh vang pawh nih bik loh chu amah kha ding ngai bawk si lo a hei. Zam chung chunga sharing a rawn neih ve hram hram khan ka thinlung hi hneh lutuk a nih chu maw. Rin aiin sawi ṭhat phian leh nghal a nia. Nia, sawi ṭha viau rin aiin. Tiang kha ropui duh bik a, zam chung chunga Pathian ropuina atana an rawn din chhuah hianin enge active member te Thinlung pawh hi lo hneh ka ti keimah pawn. A nia sin mi tling lo te te kan inkhawm a, hruaitu ten chanvo min pek zam tak leh huphurh taka kan tih hlawhtlin a, inlung rual taka kan tih hian TKP ve mai mai hi a lo ropui ve mai mai zawk hi lo nia, ni lawm ni nau maw? TKP mai mai bawk ah maw? Nia. A nia sin. U lawm he phone hi khawih reng a inkhawm tur laiin khawi maw tung hi ber a. Chicks vek a ni mai maw? A nih loh kha group hlir a nih kha. Tak chiang na hei group ah eng eng emaw khan post kual vel mai mai maw le. Ka rin aiin in lak lo. E taka, naktuk zing na tang kha dar ruk atan tur a nih kha aw zing karah kal dawn em? Ka van peh lo, thawhhma ngai leh dawn. Thawhhma hi in tan hi chuan a buaithlak a ni hi tawh nangni ho hi tunlai tleirawl ho hi. Kan leng rei lawm zan ah. Kan kum zat ang in kum ve hunah chuan in thawh te hi in hre tawh viau ang. Lo nge tak chu. Pape te nen chu duai kan leng mai si a. Nia, a fel ve bawk si mah hi maw. Eng ai a tlai tar, a lo tlai dawi tawh. Ehe, kimi te khi. Nangmah ni lo. Opi, nangmah ni lo. Nai em. Opi kha, lo bul puluk. Tuluk che lo. Ding them, ding them. Ngoro, ngoro, ngoro. Thu lawk, thu lawk pawt mai rawh. A na em, a na em. Na lo ve, na lo ve. A, come on. Zanin chu kan lo pack tam ve deuh sek a ni. Rawh, tho dawn mi. Rawh. Tho ve. Ding thei ngem. Zanin chu ka thlah chho mang che chu. Tro, keman. Poi mi lo. Rawh aw. Pa tho hi chu an in hnai tawh tho sia. I lo thah mai dawn mi? Nia, lo thah mai ang. Oi. Pa. Lo thah mai rawh aw. Aw aw aw. Zia lo ang e. Nia, a tlai tawh bawk sia. Aw. Kan thlah chho mek e. Chuang thei ngem OP? Aw. Aw. Eng a em? Ai nu love, engtin mah ka awm lo. Nang mi nge hlauh a lawm tak tak a ni aw. Aw ka thlah ang che. Naktuk zing hnatlang te awm bawk si a. Lo kal ve tawh zawk la. Pawn lam atanga a ropuina an hmuh thiam loh thin. Mi famkim lo, mi sual leh mi mawl te te awmkhawmna GKP ah hian ropui bik kan awm lova, mahni insit chunga khawngaihna avang chauh a rawngbâwl ve mai kan ni. Insawisel tur bik kan awm lova, sualna nei vek kan ni. Taima fal bik kan awm lova, peih lo chung chung pawha ti ve hram hram thin te kan ni. Kan inṭawngṭai pui tawn a, chu chuan min ti chak thin. Kan chakna Isua Krista a ni si a. Kan hmel, mizia, nungchang leh mitmeng thlengin member hla te kan hip em tih chu kan inzawhna lian tak pakhat a ni si a. Mahse, mahni pawh inveng seng lo mihring tan hi chuan midang mittlunga awm chu thil theih loh tluk a ni si a. A mihringpui te ngei pawhin selna tur a hriat em em te kan nih avang zawk hian alawm Tifamkimtuin a chenchilh pawl a kan awm reng a chulna chhan chu. Kan hruaitute chuan an tlin vang a nih loh zia in hre reng mah se, Pathianin a dahna hmun a nih avang zawkin kan aiawhin an din a ngai fo a, hruaitu an nih avanga tha famkim thei ngawt an ni bik si lo va. Amaherawh chu Pathian ṭih tlat chungin midangte entawn tlaka nun an tum lui tlat a, hei vang hi a ni chek ang chu hruaitu dang mamawh hauh lo va, Inlungrual taka an thlazar hnuai kan la en ve phet phet ni. Aw le, a chhunga i luh a i chen chilh ve phawt loh chuan GKP ve mai mai a ni reng ang a, mahse a hmasawnna tura i pawimawh zia i hriat hunah chuan sawiselna karah pawh i thlah phal tawh kher lovang. Krista leh Kohhran tan.